Zo Google channel ah kan lo lawm a che, khawngaihin min lo subscribe sak ve dawn nia, ka lawm e. Awle chibai ule tung tum chu thlalak DP te kan han thlak dawn a hei channel icon te tin instagram ang te pawh ih pp te facebook ah te pawh amaherawhchu khawp a lo ngai ta thin tlat mai a ni hei a hmang dawn ta ila khawp a ngai ta hi khawp lova hman dan kan sawi dawn a ni tichuan bag leh phawt ila. Play store ah lut la hemi no crop hi i download anga hemi kher hi i hmu zo lo anih chuan a download link ka dah aw description ah hian chuanin open ila chuanin thlalak kha kan va select ang kan bek lawk ange. Add photo tih atang thlalak kha va select tur a ni a heng gallery emaw file ami emaw i va la anga umm tikhanin tihian kan va luat ta a hei i tih blur i ti blur thei a colour te pawh i change ve thei a icon te i dah thei a ah background te pawh i change thei a umm thil hrang hrang a theih ve a ni text te pawh i dah tel thei a tin emoji kan tih ang chi te chumi zawh chuan i duh anga i englo hnuah i save ang save an i lut anga save hi click anga umm storage ah a awmna kha kan hrilh inhrilh hre leh anga. No crop image ah hian awm ang aw ah folder ah hian awm ang a hei chu kan siam loh zawk a ni. Khawp buai ngai tawh lovang aw i dan thei tawh ang khanin a pum in i hmang thei dawn a ni tichuanin re-upload chungchang kha kan sawi anga hei kan hria tunlai kan Zoram milar celeb comedian ah chuan number one kan ti thei awm e ih a thawhah ve a lo upload mipui te tihhlimna ve. A youtube channel a chhia tih kan hria a ih appeal chhung hi a rei deuh vang leh mipui nawrna avangin channel hi a dang siam leh a ni a Mapuia F T H new tih hi a ni a lo subscribe ve ula hei sihnih leh sanghnih chuang chu nei leh tawh a an awl ve ta ula video pakhat a upload a naktuk ah ahh shooting an nei anga naktuk ahh engtik hun vel ang nge rawn upload thar theih dawn ka hre chiah lo va hei hi a video ri upload tuin tam em em a ahh dil mang hlei lo tin in dil chi pawh ni chiah lo nia tiang hi. Tiang chuanin channel hrang hrang pawh ihh a rawn remove tur te pawn a ngen ve thin chauhin ka hria kei pawn nachinah comment ka rawn neih nual kha ihh remove rawh u a nih loh chuanin copyright owner a nihna document a nei tha ropui si a official document tha zet mai pahnih a nei leh nghal a court ah saw se a thiam a chang nghal ang. Chuvang chuan a rilru hi a tha em zawk a ka rawn chhui suah chak sak dawn a kei chuan kei chu ni ila ih min ri upload tute chu ka khing hmiah hmiah ang umm a dan pawh pahnih lek kan hrilh hria chunga section 55 the copyright act 1957 ah kha chuan pakhatna atan eng thil ah pawh copyright hi. Bawhchhiat a nih chuan i lo re-upload a nih chuan copyright neitu in warning a pe thei che a, tihchhiat sak pawn thiam channa dan a nei a, tin i a re-upload na youtube bikah sawi tel a account kha a nei sei nei sak theihna dan che kha a awm a ni. Ka ka hre ta la, tin a pahnihna ah kan sawi tel mai mai duh chu section 63 the copyright act 1957 ah khanin copyright owner in a khin chuan maw ih lo re upload tu kha kum thum atanga ahh Thlaruk atanga kum thum a ni zawk tak e. Lung in atan theihna dan leh cheng singa atanga nuai hnih thleng chawi tir theihna dan a awm a, tha zet mai. Umm a khing ta chu sela in lo remove duh lo nih chuan hemi number 2 section 63 hmanga ih a neitu Mapuia in A document a show vek chuanin corporate owner a nihna a neihna document hi official tha deuh mai a awm ka tih kha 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 a phawrh keuh chuanin a tlem berah kum thum in zuk tang thei a hei ama thu in a nawr thei bawk a ni umm amah mapui hian in lo khing ta ang chiu sela cheng hring nga chauh lovin cheng nuai hnih chawi rawh se ka phut e a tih tlat chuanin in chawi a ngai dawn. A zah ngai a an rilru a te lo va ni chu ih kan hria a mi fiamthu duh tak leh chumi hmanga Zoram min awi hlim tu nia chuvang chuanin i zah ngam ve ang u an thil neih te dan kan hrelo lutuk a Mizo hi kan mawl em mai youtuber i nih chuanin youtube account i nei ve anih chuanin dan hi hre rawh ih youtube huang chhunga umm guideline te. Ih an tam em policy ang chi te hre rawh u youtuber in nih ve lem chuan in hre lo em mai ih thil har a ni lo ih corporate owner a nihna hi document hi court ah hianin youtube hi an rawn inrawlh ngai miah lo va khawi court ah mah mahse court order hi an pawm vek thung a ni tih hria la umm tunah hian court order te chu nei reng corporate owner nihna document chu chu a zuk submit a i ac ah kha youtube lampanga. A zuk report te chuan a zuk claim te chuan i ac an terminated ve nghal ang ka inhre dawn ni aw a link hi in zawn hmuh loh palh lak takin description ah ka dah tel ang aw a kawng mizo te i fing teh ang u. I mawl lo ang u. Hei kan appeal chhung hi nghah chhung hi a awm ve hlek thin a, tunlai covid delay te vangin ih chumi lai lawk atan chuanin appeal chhung atan lak let leh kan tum chhung atan mipui te nawrna avangin account dang pakhat kan siam thar leh a kha kha a ni ta a ih lo subscribe ve ula ka ngen tawh ang khanin. A in lo hre lo in lo awm ve thei a kha hria tin tam tawh a si hnih chuang fe in lo subscribe leh hman reng tawh a ni min piah lawk ami umm lo subscribe belh zel ula lo share ve zel rawh u ani chuan lo share ve ru pawh ti ngai lo ang ih a mi zia ni lo please like and share subscribe tih vak a ti ve ngai lo amaherawhchu chu lo. Subscribe sak ula lo share sak ve ula tih kha kan ngen sak nghal a, re-upload tu te zawng zawng khan in remove ang che u. Chu erawh chu ih warning a nia order a ni aw request a ni lo aw kan hre dawn nia. Awle ka channel thar Zogul channel thar rawn visit tu te inchungah lawmthu ka sawi e.